Awle tun tum video atan chuan eh second round a sang rawn tlin em em mai rawn che hit em em mai Bethsy Lalrinkimi eh zai kha kan en kan en in kan ngaithla ho leh dawn a hei top fifty intih siakna pawh rawn che tha leh khawp mai a ni hi eh ani hi che chhe chho viau a nih loh chuan sang tak eh thleng tura ka ngai a eh top fifty ah pawh rawn che tha leh pap pap khawp mai engpawh ni se kan sawi thui lo ang a video kan en phawt ang tuna video thlir ho phawt ang. Lalpa chu ka inhumhimna lungpui mang an lai a chanpui var tu ka chakna leh thil ti theihna min veng tu leh min hruai tu min hruai tu chu a ni Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu ka thlamuanna leh ka himna engkim aia ka lawmna famkim ka Pathian chu fak lo thei ka ni lo. Krista chu min chhandam tu, chhandam tu lal a ni a, a thisen in min silfai a, vurai a var in ka var a, ka thiam chan na leh thianghlim na a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu ka thlamuanna leh ka himna engkim aia ka lamna famkim ka Pathian chu fak lo thei ka ni lo. Ka hnen a awm Thlarau Thianghlim ngei chuan sual min hriat tir a, min sim tir a. Thu tak zawng zawng a min hruai a, siam thar na chang i lungmuang te, lungmuang te ka leh Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu ka thlamuanna leh ka himna engkim aia ka lawmna famkim ka Pathian chu fak lo thei ka ni lo. Ka Pathian chu fak lo thei ka ni lo. Kan lawm e. Umm a zai tha thawkhat viau in ka hria keimah chuanin Bethsy i eh second round a ran che tha deuh deuh eh be bei te Remlel Vuani te kha eh just te comment dan atang kha chuanin tun top fifty ah khan a rawn che tha vak lo khan a rawn eh sawi deuh a amaherawh chu che tha lo lutuk chu a ni chuang lo a second round kha chuan phak lo deuh a amaherawh chu Bethsy ve thung hi chu. Kei chu second round a khum var var ka ti tunah hian ehh second round a che tha ho top fifty a rawn zai leh ah chuanin a la che tha chhunzawm pangngai pawl tak niin ka hria. Engpawh ni seng just te ngaih ehh comment a ngaihthlak leh chak awm ngaithla leh phawt ang. Si Lalrinkimi Eden thar ve. I aw chhang deuh i ti maw? E hriat lutuk lo nih kha tiraw aw chhang deuh pawh. I top 50 ah i inhlang kai thei a, kan lawmpui em em che a, chuan zaninah band nen i rawn ti a. Kha hla kha Mapui hla niin a music siamtu kha Michael Fambula a nia. Chuan tingtang pertu kha Pu Hmingpuia Alpha Records ah khan a record a, original kha. A tir khanin tingtang ka nge ni kan pir tan tir deuh tak tak ti mai ila, band anga kan tih tan tir tak tak lai vel a nia. Michael-a khan a guitar lo per mai teh tia a per hman ta lo a Delhi a chhuksan avang khan ka per a, ka per kha a mawi tawk lo a, U Hmingpuiin a per ta. Chung zawng zawng te chu U Hmingpui a per mawi zia kha original kha ka sawi let duh a, a music siamtu pa Michael-a credit pek ngei ngei ngaiin ka hria a, Mapui hla phuah ropui em em mai kan sawi chhuak zauh duh a. Chuanin. I zanin ai rawn zai kan ngaithla a, pa leh fapa leh ti laia pa tia hla tawng thluk pangai anga in rawn modify lai te kha nalh reuh riauin ka hria a, chuanin hei pa leh paih kha ti ta a ni, pangai khan pa leh tia khami nitin a hla thluk kan tawng thluk pangai ang kha maw, a music pawh nangmahni tanin rawn siam danglam hret hret kha mawi ka ti a, chutih rual chuanin tihian ti teng i zai hrim hrim hi i vawikhat ngaihthlakna chuanin ngaihthlak a nuam em em in ka hria a. Mahse, a sanga i zai vel hi chu a bengchheng ka ti tan ta riau mai a, a au ta vak vak ri, hemi in control lo ri hi i a ri a khua reiah a hnehawm dawnin ka hria recording te pawh ngaithla chhunzawm ta ila khalai kha keimah bengah bik a nih chu aw khalai tih loh ah kha chuan a zai hi i thiam ang reng khawp mai a, mahse note han hit sharp hret leh eng emaw flat hret khang kha chu i neih leh zauh zauh thin a, zai hrim hrim kha i hnehsawh a ni. Mahse. Ngaihthlak a nuam em? Entir nan tingtang kan per pawn dynamic kan ngai pawimawh ta a ni. Per a san avanga per nat vak vak ringawt khanin a nalhna a hril lo a, drummer pawn a chutiang a englo laiah chuan a vuak nat ringawt tluan khan a nalh chuang lo ang khan i zai kha a ringa a sang kha lai hunah khan engtin nge ka au a ka an zau anga engtin nge ka lam ang tih lai hi i ngaih pawimawh thiam chhoh zel ngaiin ka hria a. Chu chuan a kin zelah i thlen san leh thlen san lo pawh a hril ka ring a, zai pawh i thiam na rawh e tiraw? Ale ka lawm e. Aw, i zai lai khanin i zai chungchanga ka rilru awm tan ka ziak chhuak a, i nangmah ah chuanin thil tam takah quality that deuh deuh hi i nei a ni, naupan ngaihtuahin i i thiamna zawnah kha chuan i thiam em em a, chuti rual chuanin i belting ah hian hmaisawn ngaiin ka hria hemi mix belt an tih ah hetiang ang hi thiam la ih ka duh em em a chu chu chest belt leh head belt hman kawp thiam kha an ta a ni entirnan belting belt kan tih angah chuanin khami aw ring powerful deuh angah khan hei straining awm lo hrawk khawmia helaia ti tawng tawng ni si lo a helaia muscle ti relax si a zai dan an ta a ni. Chu chu nangmah hian i thiam a ngai ka ti a, chumi nih loh chuan a sanga i zai hi i zai hmasa pawh khan takah chuan i ram reh au deuh a, chuan khalai kha nangmah ah hmasawn ngaihna lai a ni a, chuan a tir khanin rawn dah fuh loh khami ang sharp leh a flat dawn dawn niin ka hria a, nakinah an ngaithla nawn leng a, khang ang kha i rawn nei a, chu chu i hritlan vanga. I neih niin ka hre lo a, khalai kha chu hei hritlang aw a i mahni duh lo ang deuh a rawn ri chhuak palh hi chu awm ve ta mahse tir kha chu i rawn dah fuh lo ve hrim hrim ang kha i rawn nei a tih loh ah chuanin a dang ang chi kha chu a tha tawp nangmah ah hianin i intuai hriam a i taimak a englo chuan eng nge hmasawn thei tak tur i niin ka hria. Aw Betsy nia zai hrim hrim hi chu i thiam tih chu chiang a. Chutih rual chuanin competition a nia, in intihsiakna a sang zel a. Zanin i zai chungchangah pawh i thiamna tak tak kha chu i rawn pho chhuak teuh a, i rawn la ti ngai lo te pawh i rawn ti a. Amaherawh chu in insiam thatna tur kan sawi tam tawh dawn a. A tira i rawn tanna khami bass line pet a i rawn tih tanna hniam deuh a i rawn tihna khata i vibrato kha a lai hmasa phawt a ni, hmasa berah chuan a rawn lai phawt a. Chuan umm. Hai noti pek kha chu sawisel em em tur ka hre lo a, a dik viau zelin ka hria. Chuanin umm note delay ang a i rawn hman a kha, kha kha idea tha ka tia. I hrethiam em? Bit zawh deuh hlek a i rawn ti ang chi kha, kha tlai kha a mawi em em a. Chuan a ending a tawp lampang kha a tha lo, i zai tha ka ti lo tawp lamah khan. Nang pawh niin i hria in ka hria. Tiraw tlai kha chu musician erawh in tha lutuk, inchawm hneh lutuk. Mahse a tawp a ending kha pawimawh sia kha tlai kha a pawi ka ti. Aw ka lawm e. Awle tikhan Bethsy zai chu kan ngaithla zo leh ta a, just te comment na pawh a tang at at tawh khawp mai infuihna lampang hlir a ni tawh a, infakna awka ai mahin an zai tha viau pawh ni se i zai tha e zai tha lutuk a inti chiam tawh lo a, midang an comment dan atang te pawn tikhanin fuihna lampang thu an sawi tawh niin a hriat a. Chuvang chuanin a tling dawn em dawn lo tih hi hriat a har tawh khawp mai a hlawm a na. Amaherawhchu Bethsy Nananai chu tuna zai keimahna ka hmuh danah chuanin top ten lut chiang sa turah kei chuan ka ngai a tling sa turah ka ngai a zai tha khawp mai. Engpawh ni seng kan thu lova rin dan te chu rin dan thiang a nia a zai ka hmuh dan atanga ka ngaihdan te chu a nia a tling top ten hi a inhlangkai ngei ka ring e keimah chuanin engpawh ni se thlitu zawng zawng te mang tha leh vek ule.